Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video chuan French movie mu nom le dangdai le pek tak atak nge a thil thleng be chana siam Rosalie ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi zoi na hun ilo nei le ang umyang loi chat zanah anupui ni na dik tak asya chwa me chuan amit nge yin a mu po chu oi har sa ati ngei mai anupui nulati toy mam ve tak emo ati chuan om multe lo ne yin atak sa khoi lai mai po chu alo multa dup mai ni chumole alem anni ringin eng hnoya te chuan chiang le zual zok tia enin achil te chuan ti ri an tum ve ngota ma se chu ti maya re thei chi zia zang alo ni der silo heta chia hian chu Inneih na chuan bumato kani ti a shethiam ve ta chi ani he mei chia hi a ming chu Rosalie ni in maktak mayin anau pan lai ta to mi pa in mulan nei chinna atak sa mun sang sanga te chuan mul nei ta tlatin alo puitlin hu phei chuan mi pa ang che in mul zia na nen in chopin atak salang sar de ulaya mul chau tharla ma piang te chu aziat ngau ngau chin chutianga nitin nula pangai mulphur chave pangai tak anga khomi te laka lema chan mek lai chuan chum khat chu apa chuan tlangwal fel mel tak abela chu mel shatin ba anga hle ani ti ashat nu phei chuan afanu chu nei turati in lomana tan cheng sing khat sanga pe ka tiam boka banga tak abela tan po afanu nula mel pangai ve tak ane nuwa mana poisa hui cheu bok chu nar phal chi ni ta heklo kumsom li mang mek tlangwal thachum lam to ba ka indona a ain hliam ta ka wanga narum thok thei to lo ani boxi wangin chuti takin meichia hi atan an tambik lem lo shim shim bokani narum thok thei ta lo na fam chuan an khoa cafe te naw lun lem lo tak chu hongin chu a e bel ber ani mai bokani anupui nei hlo manga abate apek tlak fel nu chuan atuk jing lama Rosalie pa hawin Inneih na po chu ti fel ngal rum rum ni in alandan mai chuan nupa in mele om ve tak tur te po an ang ta ve ang mase Rosalie ero in apan akalsan mai tur te chu ui hle in ama maya ani na diktak ne na zana apasal ma chon chu a she e mani a hlauthon ang ngein zan alo ni chuan atak salang chin ti anga a enkol ne velo atak sadanga mulzau zai nen chuan apasal chu an ma chonta a minlo bum renga ni moti in apasal chu thinrim takina thauzui maka Rosalie bula chuan mutpo mudu lovin cafe a chuan ariak ta dai mai ni atuk zinga Rosalie in thiam lo le she omti chu in soi thiam ve in katet lai chang to in he condition maktak mai hi kane to a are nan thil sang sang po katikwal na sa ma se eng ma thok thei si lawani mu sit na ka tor pha hlawin ka pa phei chuan mi min mu tam lo nan min thuk ruvel chin ti ma se abel ero chuan enga ma ngai lovin pa fami bum thiam takin lo ni ti pa in chwa san ngal turin ati mak mai le chuti mek lai chuan abela chian te churon tek lutin engma thlenglo ang main Rosalie chuan chata ka lo dong songin abela chian te po in hoi hom ti in an fak viau na a chu chuan abela ri ru ero a thak danglam pha e lo thungani zan alo ni chuan Rosalie chuan cafe ri azok te chu in cafe riak tur kan omani chuan keima zok tur hi alom ti in fel chwa tumngial ma se abel ero in chu e kha e ti du lo shim shimin ale khabu chiar tum te chu a phi thak saklop mai me chepa ngai lom nupui tan ka du tia a chong khum nu phei chuan ana kher mai aril runa chu atu ka chuak zui makin mun re lam chu apana zan po a ho talawani abel po in ale khabu te chu lo keu sakin ama ang chi a me chemul nga tak tak chan chin te chu alem nen a mu nu chuan chutiang condition nei chu anlo omve reng china ni mo ti ngai dan te chu anei phawe a chuti lain engatan lutuk ma ati zui shan lo thungani atuka achian pakhat chuan ron mu in Rosalie romol ron pek pa chuan leibula kan mu a anti chuan angai to ave deuh thaw wangin zong tur chuan vakal ta in chawle vot ti taka Rosalie lo mu bam chu awa mutange kalna tur dang sha chuang lo Rosalie po in abela chu zui hole ta in zana chuan
alo ti photo chin angin atak salang sarlaya multau zia fai na chu athok le da bokani apasal chuan bape tlak lo alanga hle ani ti te chu sheru bokin pui thei achak hlena a ti ngai na ero a she chuang ri der lo awane siamin chanchin buwa ama ang chi a mei chemul nga in lan na chu mufu in chu alan dan maktak chu sumhai lu na na mangin muchak shim ringot po antam em wanga sumhai lu na saddan li alar dan te asyat nu phei chuan chu nu ang chi a ani na danglam tak chu sum siam na na man ve du na ril ru te po anei pha ve de ura ubukani apasal banei chu nakara cafe lun lo tak mai manga eizong ve chau mai box si tan chuan thutluk na har tak chu siam zuin an customer te hna chuan chanchin buwa an huang che khan mipa angin keipo in muimul ka zwa sei ve thei ring ania oti in an oi lem lo wang te chuan poisa in choi puya te asom vel athu soilo shipha abel chuan kai chuak ngalin thinrim takin chutianga a om chan te chu azota chuta rosalie chuan pui che katum mai ania isum don na atla chetwal twal boxi ba inga boxi a poisa hai lu dan kong kalau dap ve mai ani ati nu chuan abel po in soivak tur avan ta hle chuti lain nupui ang ero a la en thailo burin khum khata mudun takngial po la du lova ks te ador sandai zelani chuta anupui thuruk amul nga zia chu khomi te sha tam hlau hle in mi nu zabura achang mayang ti te chu a hlau ru ang reng hle loyani thakhat aliam nu chuan rosalie ne na in choi an customer te churon leng lut le in chuta rosalie khabe mul chup mai an han mu cha mai chu apasal abela te chu amakti berbera ala tang zui topsan turin tima se rosalie ero chuan topsan tumbik silovin mitam zok mu thei tur te chuan a in pho chuak ta ang deuh dewa ma se maktak main chung ho chuan nui za thau lovin an faklom tliara fakna o ka dong ngai lo rosalie po ahlim ve viau abel hlau thon ang chuan thil chu thleng talovin mi ho chuan an ngai hlu in an da ro pui zok ta hleu mai ni heiwang hian rosalie po in ahmul chu me du ta bik lovin ani na dik tak chu thup lova pangai taka nun man ve chu atum pha ta ani tin abe se ange yin ahmul chaudan maktak awang chuan an cafe po chu alun pha ta hle karlova abelaba te po chu pek tlak thei pha in rosalie po ahlim chin viawani chuti lain abel ero achunga chuan la fel chuang reng lovin I mui mul mudua ronkal huk ba kan ni hleinem nakin loka chuan an laning thuayang ti du lek chawin rosalie laka chuan that chwa har ala tiri hle ani abel ne na an mahuna tan ti in rosalie la chuan an din hun chu siam rem chau zel tuma malave in photographer te chu roin postcard anga shal chwale turin a thla te chu alak tir chin an shal thei ema wangin chu po chu azia chhaule viau nge ni khat chu in leng swal tak rosalie mulnga musit tak mai churon tek lutin chuta em chuan amela po in anupui thlawang chulo hauve in a the chuak nga long maya a soisel zui zel si awanga thinrim abel chuan soisa zui shepin ala intinat pha zui a thinrim chuan rosalie chu a moihmul met fai turin ati ngala mase rosalie ero chuan engtia ma chang lovin a hliam noi tur ramhul dam doi zong turin a chuak ngal nal mai chum khat chu factory nei tu pa pachal lang tak mai churon tek lutin ka worker ho zu in lo pe china ni mo na an tho chat lo phalu tuk ti in aron ang deuh tun tu na rosalie chuan he mun hi chol ha dam pa a ti na mun turani a tuma chutiang thil ti turin kan nor lui ngai lo bok ti in alo chang dang hne hle lo om ve midang te po chuan huai sin taka alo don son thiam na awang chuan an ngai san pha hle nge ani a postcard po shal akal ema wangin rosalie sum don na po chu hlok chhawia win a photographer phe chuan cafe chunga in khung reng lawa khovel zaw zok daider tu te chuan adu sak viau chin heng vela wang te po hi anima nale abela po achunga chuan swalta em bik lovin zanah amulai te chu khoi tumin a nai ve da hiala ma se atakram a thlendon tak ero chuan dule si lovin a in la shang le da izel thungani
chutiang chuni ma se achin soilova nileng lenga Rosalie a chua changi ro chuan zanah anga thin viau loya Rosalie chuan nupa anni na chu puitlin tumin za po don lova a han nai ve chang la in akal san le dai zel boxi a om dan te reng chu Rosalie tan po sha thiam a har chin ngei mai ni khat chu abelador chin ks pakhat chu an cafe a chuan ron tek lut ve in Rosalie po in alu khum chu abela siamani ti alo she thiam ve ngal chuti lain alaka ero engzo nama anei ngam lo thungani ni khat chu abel chuan Rosalie le assistant te lawin nim nai deuh lai chu mu in a thik ngei mai zanah chuan puak ke zuin poisa wanga ti she nei lo kanin nei nan po a min bum du tu kha inia tiro suma ka buai na lakata chu min ti zalen ngei mai ma se i taksa awang hian kapom thei ngai lawang che ti te chuan soi selin a an khum chiam ringot boka chu chuan Rosalie ril ru po chu tina tak zetin atana in pumpek na le athil ti zauzai te angai twa phei chuan a in khongai hnu hno hle bokani Rosalie ril runa poisak nei thui lo phei chuan thil chalo tak ti pha in thuam no hamu mal lovin thla te alak pha ta vela chu thalak leitu mitam tak zinga chuan a hmalama an cafe ron ang shep to tu factory nei tu pa po kha lo tel ve in belchian chakin Rosalie chu angai ven zui pha hle bokani Rosalie ero chuan nim nai tum lo burin chu awanga factory nei tu pa thin rim chuan phubalak dan tur angai to zui bokani chuta zanah chuan an kho chek in bu fai tam tak an da khol na hmuna chuan kang mei chuak ngalin chu hmuna thok mei che pakhat nen chuan an lo lem dun ve sek china wangin thil thlenga chuan Rosalie mingpo ari ring hle soineu neu tam takara atopa topa phei chuan thil thleng chu Rosalie ya burbunin an khopui thiam me upo in tlang thu thang churingin dan pona a hno chwa pha ta hial maile hemi hnu phei hi chuan Rosalie te nun chu ral khel zui hle in dar thalang ron vom ke du tok te an kongka a thalak ngei om taka lotar du tok te chu an om tanuk mai ni atuk lama phei chuan khomi pui ho thin rim pung khom chuan Rosalie chu zim totin an thom shia a chan tumron tan chuak ve ngal abela thleng te chuan an lo vai ma zui ta mia mai ni chutianga an du toka an ngai sak nu pa dun nu chuan factory nei tu pa chuan a hminga ron beng da yin Rosalie te nu pa ero in thil thleng chu arwa man vekani ti an shethiam reng thung abel chuan Rosalie tan doctor ko ngalin ani chuan ahliam en kol mai baka Rosalie ni na diktak chu abel hne na shil ngalin hormone imbalance lo wanga hetianga mulnga hi ani a mase ani na taka ero meichia nge ani thung chuti line fa ero ashing thengai don lovani ati tamai thil omzia lo sheve kyau Rosalie chu rilruna taka chuak zuin luya chuan a multi fai tumin asapatal zui chiama me chepa ngai tak tak anga oma multe nei lova fashion ve thei chu adu tak zet ma se chu ero atan chuan adam chunga thleng ve ngai lo tur du thu sam mai an ni loi si ani athil paltang shi om dan tur she thiam ve vek abel po achunga chuan chasot ve to hle in angai sakna te po alantir ve ta hlau mai aril ru chuan hetiang khopamin mangai tu nei chunga lomna chang le hlutna chang ka sha lo chuan eng ang mi pangi ka ni chuan ang le ti zona te chu in zotin Rosalie ril runa thoi dam nan ti in falak te chu aril ru pha ta bokani convent pakhata chuan kalin an thil ton le ma chon mek ti an soi nu in chu muna thok nan po chuan an lak om tak me chenau pang fel deuh to mai chu lo ko mu in maktak mayin chu nau pang po chuan me chia ni chunga mul nei chup Rosalie chu makti na le hlau na po nei mi alovin charity event lo om tura chuan a perform don thu te chilin joy om ve ngei tur te chuan asom uluk viawani abel po in chu me chenau pangwanga Rosalie hlim mel a mu chuan nuamati in om huna alo hlim ru ve veng veng mai ni Rosalie chu anuna apoimo to hle ani ti chu tu shil angai talo bok hemi nu hi chuan an nu pa po nu pa tak tak ang chuan om zui ve ta in an hlim dun mai baka tun ma zong a in anin po zwal ta bokani
nima se falak na turata na document poimo te tifel tura an kalni chuan be se lo thil a thleng tatlat mai chuta na sataka chu convent lo chhom dol to chin tu le nan te po in an za tak factory nei tu pa bok churon lang le ta in aril runat laya Rosalie thalak ti deuh keng kung lam chu aron the thlazui ta mok mai chutianga camera ma in pheldu mai kuta no pangda chu cha an shat silo wangin an falak tumpo chu a flop chiang tali ani thil thleng chuan Rosalie po tibei dong hle in fa anei thei to lawaliama falak le zel po atan be se ngam chi ani talawngot mai chu atwar thiam lo hle ani chuti lain an falak turin milo choi om ve ro o ati lom ni charity pwala a perform ni tura ero choi om ve ngei tumin moi in ti ve na ber amo kor nge in bel chungin chu mun chu apan vele sham ahnola wanga kongtin renga anun ti boy zotu factory nei tu pa ma tak chuan chubukin me chenau pangzai lai a mu nu phei chuan in sum har ati in a chuang rel ru hle a chuti lain engtika ama afanu ani the ngai don tak silo wangin anatak zet bok ron enroll omlo sela chu chung ko hlim tak ni in nuam satakin an cheng ho theini mai tur hemin hu hian Rosalie po ngui taka chuak ngalin ama lo zong tu abel nen chuan kongkabula in tok bokin abela mu lai reng chuan ni khoshilovin atlu zui ta nok mai bokani alandan chuan anuna beidong to mulanga em wanga nun nuam ti na nei ngai mi alo chutakara fanei theilo me che khongai thak Rosalie chu a falak le zel na turpo dancha sak zel ani awang chuan na sataka beidongin ama nun na ngei chulak tumin aban rek alo zai chuni in nan puina in abel chuan amai mul om zong zong te chuzia fai sakin Rosalie ron har chuak le chuan apa le apasal te in bethom chu shebokin alandan chuan din mun har sa le khir tak tak to ka machon mol reng afanu chu alainat em awang le annu patan po a achat zok ringin apa chuan Rosalie chu ron shwa kir le atumani athusya te awanga thinrim thar zwal Rosalie chu beidong le bangbo takatlan chuak ngal dorin abel chuan zui ngala reife anin koi nu chuan khopon dewale chu thlengin Rosalie chu zwan thak tumin alon ta ur maya abela chu enle ri in chuta abela inrin man ma chuan azwang thlazui ta dai maile chantum abela po chu zwang thlave ngalin Rosalie chu hleu chwa pui tum ma se Rosalie ero chuan du lovin an mishing puitena do ta swal tin renga puwa an chek sol na le an ke pen tin danga shiom takanunan mantir chinna khovel om ai chuan chutianga an nu pa om zok chu ha dam thak zok do na sha in luimong lama chuan awai thlazui ta dai mai ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule